Hey guys, welcome back to our channel. Kan channel ah kan lo lawm leh vek cheu a, vawiin a kan hun hman te Rebecca i ka thiannu North Carolina atang lo zin a, inkhawm banah hian kan va hmuk dawn a, chung vel chu kan lo ti lang dawn nia. Bye. Bye bye. Hei siam zo che ready to go to church? Yeah. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hei ka thil ken tur ho vel leh ti vel ka rawn ti lang zuai ang e aw. Ti vel deuh chu. Hello Zo. Tuna mi hi hei kan rawn zin Mizoram kan rawn zin hma ka lei kha a ni tawh a chuvangin biakinah hei thalai thil tih te a awm thin a lawmman atan ka va donate dawn a kan keng dawn a vawiin chu thil hrang hrang hei brush tih vel te leh umm skin care product te leh engmawni sample hrang hrang a awm nual a ih biakinah tunah hian motor ah kan let dawn kan keng dawn. Rebecca i ka hawn dawn a ka inhmuh khat sia. Chuanin hei pawh ka hawn sak ang a chuan hei blusher a nia pawh ka hawn sak ang a chuan hei hi an monu hei blusher tho a nia mahse umm a stick chi ang zawk kha a nia chuan an monu ka hawn sak ang a chuanin a nu leh hei mawitei tan. An monu ta nih chu hei a nu hei ka hawn ve a Mizoram atang maw chu kan pe nghal bawk a ni. Where are you going? Show me what you got in your box. I got all the good stuff. Beautiful handsome husband. Hei ka pa in kawr a pek kha ha a inhmeh khawp mai. I said ka pa give you right? Ah yes. This is a shirt from Aizawl. Van te Pathian thil siam mawi tak tak te inkhawm kal kawnga han hmuh chu hlim awm thin ni maw hei to van han mawi zia khi maw ropui lutuk in ngaihtuah ve thin em ka hre lo a Pathian thil siam mawi tak tak te hianin Pathian ropui zia an ti lang chiang leh thin tih hi in ngaihtuah ve thin em tih kha comments ah lo sawi ru ka ngaihtuah ngut zel a ni kei chu. Oi saw lai mi saw ka hmel hriat va nang em em che lo tawp vawiin chu fall a ni tawh bawk sia hei hnah te hi mawi em em all the leaf change awi hei kan biakin pawh kan thleng chiah ui hakha rai va inhmeh ve a. Someday. See, she will have baby Uh, soon, no? this- yeah, I'll have baby on next year. And March. then after that, We are planning maybe next year October maybe. Ui ngày om zia hi. Yeah. Khoi mo kan dul hi tiat reng lo. Oh yeah, well, this is Philosopher ropui em em mai Sigmund Freud chuan ti hian a sawi a. Hei la zo e bo a nih hi. I'm not ready for the cold. I thought I lost you. Yeah. Hei kan AY kan AY secretary ka han pe dawn nih hi. Give away tur hawi a chhung ami tur zawng zawng te lo sem char char rawh a. U sang a interview lawk angai. Hey, look. I got a new one and then this one I got a new one too. Oh, You know, man. yeah. Ah. That's You slick. know, I, I just paid a dollar, $1. One yeah. dollar? That's it. Amazon return. Yeah. Alright. Enge i Mizoram te nuam i ti em? A nuam lutuk. A nuam lutuk. I a man hla ka ti ber chu Champhai Aizawl to Champhai kha helicopter a kan kal kha. Eh VIP top. Take like a 10 hour but Yeah. with the helicopter just 20 just minutes. 20 minutes yeah. Yeah, he went to Save a lot- Champhai. A lot of, a lot of time. You know. Wow, what about wife? Nupui te hmu em? La hmu leh chuang lo. No wife, nupui. What happened? Not yet. Not yet. These things take a little bit of time. Yeah, maybe, maybe next year. Yeah. Maybe next time. I thla ka te nula hrang hrang kha thla hai lak pui bawk sia tu ber kha nge hriat chak awm. I don't know, who know, lo. Ah. I Nupui zawng dawn chuanin engkim in prepare a ngai maw? Mm, he said he need to prepare everything if he if he's gonna find wife. Yeah. Ah, tu ngai phur dawn to. Next time we'll take him to lash extension. Ah, last extension ha. Oh, last extension a thawk ho nula an tam a ti. Yeah, we'll, we'll take him there. They're really nice. We'll plan it next year. Next year, yeah. Yeah, This, we'll go together that time. yeah but on December because it's December's too better. hot. Yeah, December will be cool. Yeah. All right. Christmas. Bye oh, keini pawh sawtah i kal lo kal dawn em? Khawnge i kal dawn? Oh, Rebecca i te in. Aw le le kei hmu dawn nia tute ngei phur saw. Aw le bye bye le. Yeah, we'll be there. Lengpui atanga i chuang ho champhai kal thei ngat kha nia. Kha kha i la lam video. Aw. Kha kha i An sawi fiah la. Information kha min pe sual a maw? Umm. Helipad kha Lengpui ni lo khan khawi lai nge Thuampui ah. Thuampui tur kha Lengpui an tia Lengpui ah kan awm a. Mahse van nei thlak hlauh in min an rawn thlawk a Lengpui ah min rawn pick up a. VIP tak aw chu chu lawm. Van nei khawp mai Lengpui ah te lo zu kal vang vang a ni hi. Bye bye engkin an hmu dawn nia. Inkhawm kan bang chiah a tunah hianin Rebecca-i te naute in maw Rebecca-i te in thinah khanin Rebecca-i te in thinah khan kan kal dawn a kan inhmukhawm dawn a chaw te kan ei dawn a kan video te kan rawn chhunzawm zel dawn nia Did you enjoy the church today? Oh church was awesome. Nia sermon kha tha tawp a ih enge ih khawvelah hianin rosum mi rethei te mi hausa te inang khat vek kan ni tih vel kha kan ngaithla a nih chu chuan mahse ka record lo a biakin chhung hei video lo tih chhen ang hi eh a mawi lo ve na chin hi a awm a sermon tha tawp vawiin chu ah chutiang vel biah thu chu ni e hei ti hian hna pawh a rawng a inthlak tawh a then a eng ang a a then a sen ang a nalh em em a vawiin pawh thalai inkhawm eh hna mawi awmna hmun lamah an en dawn a mahse ah pasal nei tawh te kan nia thalai zinga tel hi ka duh lutuk nangin hei han chhuah reng te a rem lo a ka kal dawn lo a mahse kal chak awm khawp mai tih kha kan bel zuai nih chu hei mawi zia ui fall is so beautiful oh my god are you hungry Uh yeah yeah I'll be ready to eat. I'm ready to eat ei teuh ang aw vawiin chu mawi zia hi han ngaihtuah teh u mawi lutuk ui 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 hnah rawng zawng zawng a inthlak a la inthlak kim lo nih hi zawkin maw a nalh tawp a takah hian video ai hianin in real it's more beautiful than video though mawi lutuk min ti hlim tawp here. Hei hi chu hmuhnawm ka ti lutuk hrawm. Wow Halloween a han chei nasa em em. Hei Daniel a lo tlan Daniel a hak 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 uncle Tori pawh va hak rawh kha uncle Tori kha. Ah. Hei le Steven an pawh em a chhingi pawh North Carolina nula a ni tawh bawk sia. Oh sachek you should try today looks good a rim tui hmel si u sang pawh chil thli tla nghal. Oi bawng lu bai ania tui hmel hle mai ka la ei ngai miah lo. Tui em tui. Raipuar nui thi min lo han ka vat lawm ve a hei blush maw e blush hi kan duh ber alawm keini chu kan vat lawm ve a rai va lawm na sera kan lo hnaih chin ang sera kan hnaih chin ang Oi kan model tai tu a kai nga nia brush brush a ngai dawn hi a mawi ve a hei la nangmah tan Aizawl ah chuan a mi che a mascara aw ka va lawm ve ka chhe lo sawr sawr dawn nih hi naupai photoshoot ka tih hunah ka lo inchei ang a maw aw hmarcha min lo pe in huan ami tiraw hei hi nge han sawi Hei hi king chilli mi ka tih na Aw hei hi hmarcha i king chilli type tho ania maw Sa hmarcha aw thak bon tak Oi tui dawn tawp heng ho pawh i thak tho mahse hei A lian hi Rambua hei hi Arnora. Kha tunge tap hu pui. home. Let's go home kan haw san tawh mai dawn a an buai bawk sia keini pawh kan chau ve a lunglen thlak hle mai. Tunah hian umm kan inbul saw lamah hian umm oh we got mail. Show them how we get mail in the States. Umm hei tihian every close again hei ti hian ti hian kan mail box kha kan house number kha lo awm a chuan kan We put this if we have a mail to go out. Umm chuan kan check duh piang a chuan kan hawng ta kan ta kan mail kha lo awm chuan aw from carnival baby. Ah they're trying to get our business? Huh? Yeah they invited us to a cruise. Aww chuanin nitin khan kan check reng Does ta it say if it's umm tunah hianin saw lai in saw an zuar a open house an tia a in an zawrh hianin open house a ni vek lo a a chhan chu hawn tir te an ngai thin a vawiin chu open house a nia chuvangin a chhung vel kan en duh a kan rawn ti lang a ready to see new house yeah hei kan in kha helam kha a ni ta kan car kan kal tur hi saw lai kual ah sawn. Pi kual thui kan thleng tep tawh saw lai tawp ber na sawn e hemi in hi ania an zawrh chu hei kan in kan veng luh chiah na ah hian nia kan han en vel ang engzah te nge an chhiar tih vel an zawt thin dawn anih hi. Like the the wall you see bricks hei an master bedroom wow the closet closet is so big four bedroom bedroom pali ni chu four bedroom four bath no three bath hei shower wow your favorite. Room chu lian over lo lian chu it's not that big. There's another restroom shower. All the crazy stair. Hei in hnuai leh in chung kalna room. Oh. Yeah. What? Close it? No, just the open. Oh, I see now. You can do your office type. That's cool. Here, you have access. Oh, heti hian like you go round, right? And then you can even make just a guest room also or have a little lounge here, right? I really like the master bed. A man kha ka lo sawi lang lo a, nuai li leh tih man a nia, a nalh hlawm khawp mai mahse zau khawp mai nupa tan chauh awm nan chuan maw khati zawng kha kan video chu ni a, in lo enjoy ngei ka ring a in vaiin bye bye vek ule. Hey Siri, should I massage my wife's feet? I can't help with that.